Vo in hi July ni riat sang ni sam ni pali ania tuna hian zol nuam borai bula kan am meka hei lai hian balu phur truck tripper lo leta tuna hian zing dar som lari lo deuh hret ani hei hi zol nuam borai hemi borai balu kai thin khami aizol lama tang kala zol nuam pel borai han pel le balu kai thin khami pel phei hret khania zing dar sari borvel athil thleng ani melai hi kongkhuar lutuk wang ani zol nuam lama tangin JCB aron thlenga tichuan lui mawi lama tangin an cha boka JCB pahnihin tun an tum dawn ani balu phur ten han pai chuak thenanga ngemaw zat kha a bolo khala oma tichuan hei hi an tun thleng hi an omanga helai kong hi a chiat na rei to helai tuna atluk na lai tak phei chu fur in tan hma atanga hetiang ang deuh hi ni to ania ngai saka hlo lo wang ti hian rual tuin an nana tui hok ten tlinga han dai a khuar bel zela ngai ko em me ti hian hian so lai son so balu phur te pawh nom nual na chho lam a ho chho lam pang hian an hai chuaka nga balu phur te chuan lui mawi lama tanga ron kal JCB ron thlen huna an tum dawn ani tlang dung kong helai ha che tlang dung kong hi a tha ang reng viawa ma se chuti lai chuan then khat lai ah hian tianga khuar le chhia hi a om zeu zewa chuan ngai sak hi lo viau lowa hian accident ten thlen hianin naktu vela te chuan lo hno le mai thei chu tiang vel chu ani thin ani a tul na awang te anianga balu phur hin vei vak na sa a tam tak chuan balu phur in kong an pichhia kong an rap chhia te pawh kan ti a ma se ti lai chuan ani na chen om tho ma se hei chuan balu phur le hetiang ngor hi ka dem lem lova dem tur an nei pon ka hre ai chuan balu phur ina a ra chiat mai theia siam tu lam zawk a hi ka dem zawk deuh ani a tlang dung kong tluan hian chhevek chu ni se le lama chuan an ti chiat ani hi pawh ti thenga then khat lai chu an tlan reng chungin a che chuang lova hian engemaw lai ah hian chhia awm thina tin mi eizonna ania lungpui pawh lungteina kam ki lo chuan a awm thei lo an tiang deuh khan aizawlah te leh khaw hran hranah officer lian pui mi hosa pui ten in tha leh ro pui tak tak an sak dawn chuan balu hi pawimawh ve tlat mai a chuwang chuan an lo ngai thei lo viau maw kong ti che tu a kan puh emaw ngot kha chu dik bik lowanga road tax chawi vek sarkarah chhiah chawi vek an nia a sarkar lam hian an chhiah chawi ang huin tlan na tlak kong tha min pe leh si lo te pawh a ti thei awm e kumin furah hian kong a chen a sa em mai a bik ana leimin tih te helai lo pawh hi khuar tak tak ani nel na tak tak no atana in om tak tak om teuh mai a helai zol nuam ruam lo a te pawh khing lai ah tuidam leh dar lak in kar te pawh kong thar te kan han tia lai tlang na rei tawh te reng nen enge awm zia ka hre lova kong thar hi tun thlengin fur ani chuan tlan thei lo
zela metal zo vek laptop zo vek to tur ni om tak ania kan soi dan kha ka chiang lem lowa kom nge a company asiam tu company an how tu atlan bo ti te enge mani company an thak don ti te ti chuan kong hlui zok sabual chuk thla an ti thin lai khuar chena sa em nal boka konga chep sia tlan lo thei ani lawa chunga chuan che sual te po anom zau zawa kong zim nu tu ka wangin tun fur lu don ami lu ma de uvel khanin cheng tam tak sengin an repair a kong hlui tuidam le da lakin kar kong hlui kha chen khat soi dan pheijon cheng nu isa chuang an tia amai ro chu an thil siam an kong siam an en hian cheng nu isa chuang sen nan chuan anep ma em o ti theya kha hun lai chhezual lai tak tak chau kha thlani vel bor ngot nge ni o kong an block kha kong siam awang khan a chhezual lai deuh khang hun lai a chhezual lai chuk chho khuar nal khatiang chi deuh lai chin te chau kha siam ania simenin an chunga a zim box sia simen a chun kha hetiang alian sikna tan pheijon leng chia chiang vel kha nia kong thar peng chhuat thlak dona pheijon motor pali vel ngot an tla to ni dai pialin tiang vel chu ni an kong hi ngai sak ve deuh chu ngai ani har savak lawin an tun din thei mela an han tang rualanga JCB pahnih hi chuan a tir lama soi tur om tak kan soi lenga hetianga mi chiat to lai te sum hu nana youtube palo da han tiang vel kha ka ngai da ni vak lo kai chu tuna po thil dang a helaya ka vei zong te han soi rit pa kan du bok nen khan ka tilang ania chu wang chuan a motor number te hamo a motor nei tu te ti vel kha chu engma ka tilang don lo ani ni chinami kha kan sei zom lenga balu phur te hi kan dem thina ma se bu fai phur te pon kal ve thawa thina na bu fai phurin kong an rap chia kan ti chuang lawa balu phur hi lama jon vei vak tama ma se soi rong khan ei zon na vekania kal tir lawa mo khatianga ti ngot thei khani bik lawa road tax choi vekan nia an tlan ve thei veka chuan hei sarkarin na contract system ten an la kum khat chung kum hi chung tiang ten ang engemaw hin ti char te pawh khan yang ha na te pawh an thria an tram an top don a ban an ni don khanin mipui tam tak khan mi chothleng ben buak sak chuti khati ti kha kan ngai dan kha lo ni le dei me a chu wang chuan balu phur te ang tiang te hi thil enge kan mamo tak ani ve thawa heng supply tu te an ni a hei hi kal phal lo ina ma phur phal lo tangotila he lai sarkar na thok ban an contract an thau hun chung tu sa vek soi sa vek atop an contract atop ruala ban tu te kan lo khong aya chothleng ben buak sak kan tiang deuh khan mi chothleng kan ben buak sak khani ve mai don box sia chu wang chuan a motor tlan thina te hi dem lo in te chuan kong thatok lo kong siam thatok lo mo a siam tu ten an uluk tok lo nge kong tha min pe lo tu te hi dem zok thain ka ria a sarkar lam nge department lam nge chu ko thelawa tin PWD in dai lo viau nge ni ti te pawh ka ru chon om ta mai mai hang lai an kal an vei va ka kong chia no mai lo hi tam em mai a helai mai ni lo helai tlang dung mai ni lo wa he ta ma mi atanga dap chua te dap chua atanga ro pui chi pin kar ti te pawh
กองครัวตักตักตามเอ็มไม่นี่อันเถอังเตจวนอันหันเสียมเวทเขาน่ะจุงินดูขบหลกนะอันนั้นซาอันนี้lại nát tu này lovin lim hling này ina bom se ram riang te tu hinge mo phur tu kei kani tian no mem kan in en tiana hun ta ani hậu sa đê hậu sa thân thôn chia ninh lung hia ôi môi ram mang ai in kisi em let na in kan kha quê ram riang te tung đi le yangเอาเลยเฮ้ยติดตุงตัดเจี๊ยไม่ติดคันเกิดนุ่งดิ้งลำโซ่เราปังจารจุยบกะที่เฮียนินเสียมเรมังะมุนเรมซาวลายะอันนุกเพียงหาที่ปนหักสีโดนนั่นยังสตาร์ทลวินดาร์การสมนิปลิชุงสตาร์ทแล้วด่าตูที่ปอันตีนี่อมตะกันนี่มอเตอร์ปตำโตมุสินโปตำโตครบไหมดิ้งตะลัวไหมเลยที่คานตุนจุมาตานชวนดูตอกเลยพดไม่ละอะไรไปกาชวนนี้ตุยดำเละดาร์ลักอินการสบวลฉุกขากองเฉียเตโปดีกันตุ้มเละดอนเนี่ย